Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Ni thar duhawm tak min pe lehtu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah chuan Krista a nun thar tih hmangin Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Korinthon hnih bunga chang 70ah chuan ti hian a inziak a, Tu pawh Krista awm chu thil siam thar a lo ni a, Thil hlui te chu a lo ral ta a, ngai teh u, engkim a lo thar ta. Mihring zingah hian Krista awmsa apiang hi pakhat mah kan awm lo va, kan pian thar ni, Isua kan lal leh chhandamtua kan pawm ni atang chiah khan Krista keimah nia a cheng a, kan nun hlui chu tih boralin a lo awm a, Krista nun thar chu kan chawmpui ta a ni. Pathian hnung zuiin rawngbawl te pawh kan awm ang. Han ti ve hluai a, zuih ral ta mai te. A ruk a lo la rinawm ve chang chang te pawh kan awm ngei ang. Pathian tana ke pen a chhuak te u, vanah ro in va khawl khawm nasa dawn em? Chutiang bawkin lo hnung tawlh leh sual a lo hlu tawh pawh kan awm ang. Ngaihthlak mek lai pawha sual bawi atang te pawh kan awm mahna. Hei hi i hre thar leh ang u, Hebrai bung 13 chang riat, Krista chu niminah nen, vawiinah nen kumkhua pawhin a pa ngai reng a ni a lo tih hi. Misual i nih lai pawha i tana thih hial khawpa hmangaihtu che khan ama nun thar i chawmpui hnuah hian thil i tihsual leh vang khan a hmangaih tlem deuh che in i inring maw? Hnai lo ve, Pathian hian kan tlin loh zia a hria. Genesis atanga thupuan thleng mai hian Lal Isua tih loh chu Pathian hman tlak hi tumah an la awm lo. Pathianin a khawngaihna in a koh te hi a titling chawp mai a ni. Lal Isua kha thlan atanga rawn thawh khan hrilh lawkna a ti hlawhtling tur mai ni lovin nangin ama nun thar i lo chawmpui a, sual leh natna chunga i len theih nan a ni asin. Chuvang chuan Lalpa tana rinawm teh u, inthlah dah lovin i chang zual zel ila, inthiam lova indawm kun te pawh huaisen takin pa ang chhungah a sim i let ang u. Lalpa kan lama chang a nih si chuan tunge maw kan hlauh teh lul ang le? Lalpan malsawm rawh se.